Samuel la hian vo in chu 4x4 Rubik's Cube hi solve fatum don ni hei ta hian timer oma kuta kwana vana nga thla huna time engza nge man kan en don ni le chan thế minute khat chu ni to a Samuel hi kumriat leng ve che a Rubik's Cube a khoi chan na hi thali ani ve ta e minute ni tu kan mang to a 4x4 solve nan hian minute thum ani to e minute thum arem atang ani to a minute li ani le to e chang chuan hair hi a har se deuh anga cube hi stuck deuh thina hair lok te hi har se deuh minute nga hun mang to a 4x4 rem chwa nan hian minute ruka 4x4 hi aram chwa ani e kumi eng sticker pakhat khulo tla to a se aram chhuak lo te na ni chuang lawa hi
6 minutes 20 seconds amang ani 4x4 rim chuan nan hian min lo thlirin min lo like in min lo subscribe zel don nia zawai chunga min en awang kan lo me